LPS chung ko mai cham tukina entu te lali swa Krista mingin chi bai ule tukina hian chanchin tha Johannesia bung som pali chang som ni pathum atanga som ni paruk thleng hian i lo ngai thlang Johanna bung som pali chang som ni pathum atangin iswa na changa ahnena mi in mi hmangai chuan ka thua zomang kapa in ani chu hmangaianga ahnena kan lo kalanga ahnena kan om rengang tu po mi hmangai lo chuan ka thua zom lo thu in shia te hi kata ani lo pa mi tir tu ta ani zo ke in hne na kala om chung hian heng thu hi ka shil cheu hi tin thamwan tu tharau thiang hlim pa in ka hminga ron tir tur khan chu mi chuan engkim azir ti rang chewa in hne na ka soi zong zong a shia chwa tir le ang cheu ti thleng hi ni sela hei kan soi lang to thina pathian kan hmangai chuan athu kan oi turani athu pe kan zom turani ti kha helai apo hian tarlan sakin kan om le a mi in mi hmangai chuan ka thua zomang ati top mai ni chu wangin kan hmangai le hmangai lo pathian hi kan hmangai le kan hmangai lo kan in shiat na tur chu athu kan zom le zom lo athu kan oi le oi lova ani ti kha shele top mai la athu ka oi lo chuan ka hmangai lo ti na ani chu achan chu kan hmangai te chu ti lom kan du a ti lung oi kan du a an hlim na kan du thina ni chu wangin pathian ka hmangai te reng sia adu lo zong anga ka om lui tlata athu ka oi si lo chuan ka hmangai tok lo ti na ani mai ti chuan helaya atala nang hian tu po mi hmangai lo chuan ka thu zom lo chu a in ang chi ani ai athu ka zom lo chuan ka hmangai lo ti na ni mi hmangai lo chuan ka thu zom lo ti in min shila chu wangin kan ron talan thinang khan ring tu nun khai khom na chu thu oi na in ngat fekani thu oi na hian mal som na a omani mal som na du'a tu te moni nun te kan ota mal som na chan te kan du'a enga ti bi nge pathian hian min hmangai lo bi ka niang hmangai bi ka nei niang min khongai lo niang pathian hi om lo niang tia zo na kan zo zong zong po hi athu kan oim ti khan zo na in zo ta zo kila ta chuan chan na kha achiang berang ti tukina hian kan ta lang du'a thu oi chu mal som na ani thu oi lo chung chung chunu le pa pon fa ten duat theilo an mamon pe thei tak tak lo ne rilrun na chung chunga ti lui na ne na enge moti sak te kha ngai thina ni ma se athu kan oi ero chuan hlim takin lom takin kan mamo te amal som na tin reng te khamin vur acha kani pa min hmangai tu hian kan tan a tha zong zong hi ada a chia reng reng kan tan da lo ni ma sela athu kan oi lo thina wang hian chung chu kan dong theilo chau ani ti te po in she thar le ila ti chuan chang som ni paruka khan thamwan tu tharau thiang hlimpa in ka hminga ron tir tur khan chumi chuan engkim mazir ti rang cheu in hne na ka soi zong songa hriat chhuah tir le ang cheu ti hei tun kar chawa tuna kan soi mek hi apoi mo ema thu oi na chungchang tharau thiang hlim chungchang ania chu wangin ain dotin ngun tevin he kan pathian thu soi hi lo ngai thla ula tharau thiang hlim le anna tho tharau thiang hlim mi zia chu kan soi chho turania tharau thiang hlim chu enge tharau thiang hlim chuan enge ati thin tunge ani ti te tunkar chawa hian kan ngai thla chawani helaya hian tharau thiang hlim chu thamwan tu ani ti min shila thamwan tu chuan mang an na harsat na nat na thi na lusun na khohar na rethei na soichhiat na mual pho na kan chunga thlen te in min thamwan thin chu thamwan na chu khovelina a lei theilo thamwan na sumin poisa ina lei theilo thamwan na ania hausa pui du nei the kan shia te po an thamwan thlat lo chuan an hlim chuang lovani rethei te anga kan ngai po thamwan na thuru kan nei tlat chuan an lungoi tlat thung chu wang chuan he thamwan tu tharau thiang hlim hi a hlu ema kan tan hian ato kani ti hi kan shia thangai tin chu tharau thiang hlim chu zir tir tu ani mo lo chin che ila tharau thiang hlim chu teacher zir tir tu ani chu het hian men shil chu mi chuan engkim mazir ti rang cheuti engkim ani chuan engkim ani top mai mo soi fia le chuan vak ngai na po om lo zir tir kan mamo shiat tir kan mamo zir lai kan zir tur zong khamin zir tir don ani chumi ni chuan enge niang nun phung he khovel kan dam lai kan zin konga kan hun man dan tur te
nu pa chung chang te chung khat lai na chung chang te eizon na chung chang te ram ro rel na chung chang te sum don na chung chang te rong bol na tur chung chang te thenom khoven chung chang te chung ko in rel bol dan chung chang te mo he khovela mishingina kan mamo zong zong hi engkim hi min zir tir don ani ti chu tharau thiang nim chu min zir tir tu ani ti pathian thuin min shilani tin chu zir tir tu chu kan mamo huna tak pathian thu min shia chwa tir tu ni thina in hne na ka soi zong zong a shia chwa tir le ang cheu ati kherani chu wang chuanin kan mamo huna tak min shia chwa tir thin mi pathian thu soi te hla thu te bible chang te khatiang khanin enge mo tak kan mamo huna tak hen min shia chwa tir thin chu in nuna po in ton thin ka ringa lusun kho har mang an lai te re thei na lo thlen te nat nei na min tlak buak te kan mangai te na min kalsan te khatiang khan soi chiat mol phona kan ton lai zong zong te kan kho hara kan ta ngoi lai te in enge mo tak pathian nei to tu ring tu te ni chu mo ring lo tu a chon at ni ve lo chu vain ring tu to chu khatiang ang har sana kan to khan tharau thiang hlim khan kan mamo tak khamin ron shia chwa tir thina ni tu emo thu soi kan soyang khan chon bible chang hla thu khatiang khan thil pathian na min lo en kol to na min shwai chwa to na te khamin shia chwa tir thina chu tharau thiang hlim na tho ani kan soi non lenga tharau thiang hlim chu zir tir tu ani engkim zir tir kan mamo zong zong mishing nunina kan mamo zong zong min zir tir tu ania tin zir tir na kan don to te a hun taka min shia chwa tir thin tu ani chu wangin ring tu piang thar to chu enge mo kan lo ti swal pale mo har sa na kan lo to kan ti swal lui te po mai thei kan chak na ina min shwai bo na te kan du thlan na kan man swal na wang te ti khan kan lo dai swal pal te kan nung tol te chumi huna te chuan tharau thiang hlim chuan min ron ti hara min ron siam thara min ron shia chwa tir thina chu ni siam thar le na kan ti voi khat pian thara to ka ni ma se siam thar reng kan mamu a tir ko pola ngani tina thi zel kha kan mamu ani chu tharau thiang hlim min thamon tuina anna tho ro pui em chu ania tukina hian he program en tu te tharau thiang hlim thamon tu ineyem inei lo chuan tun huna khan tharau thiang hlim chu lo som la lo dil la chu tharau thiang hlim thamon na chuan a om puyang che engdin huna po ding la chu tharau thiang hlim thamon tu nei phot chuan i ding tlang thei do na ni har san na engang po ma chon la i ding tlang thei do na ni kanuna har san na tam tak to ka nei mi hne na ka soi thei lo tam tak hi om ve ni mut thei lo te tra zoi te thin rim em te beidon te po ka tuar ve vek chung huna chuan tharau thiang limian min thamon thina min om puya min ti har thina ni chu wangin tharau thiang lim hi a hlu em ani a point pathum kha kan soi lenga top nan tharau thiang lim chu thamon tu ani tharau thiang hlim chu zir tir tu ani tin engkim min zir tir mo chuan zir tir na kan don to te a hun taka min shia chwa tir le tu ani chu wangin tharau thiang himi imamo kamamo atel lovin kan om thei lova chu wang chuan tu na i om na hmuna khan tharau thiang hlim chu lo som la lo welcome la nangma a lo thleng don ani ti ka shia tir du che a tharau thiang hlim chuan a om puin a kalsan ngai don lo che chatuan dai ani ti kha ise don nia itong tayang olalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu thlamuan tu tharau thiang hlim min pe ka wangin lom thu kan ron shil che ni thlamuan tu tharau thiang hlim chibai kan buk chea lom thu kan shil che kan choi moi che kan welcome che ni kan zawai hne na hian lo thlengla lo cham rengla chatuanin min kai shuain min om puila min zirti rang che kan mamo zirtir kan ngai na he kan mi khwal na khowela kan zin konga kan zin chung hian kan mamo piang nangin min zirtir la tin kan shia tur mamo piang chu min shia chwa tirang che lali suwa krista nai dewa mangai zwal zela athu oi thei turin min tan puyang che chung chu min tlan tu lali suwa krista mingin kan ron di le amen le tukinatan kan du tok le photanga phone number kan talan thina hian har sat na te tong trai pui tur te in ron thlen zel don nia lalpan mal som cheu ro se